I chhut chiang thin ang u, ziaktu, Sangte Ronald, Jopa bung 14 chang khat leh chang hnih, hmeichhe hrin mihring tawh phawt chu reilo te dam buaina a khat a ni. Pangpar angin a lo chhuak a, a vuai leh a, hlimthla angin a thlawk bo va, a awm hlen lo. Psalm 90 chang sawmah chuan kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela, a reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuaia keini pawh kan thlawk bo thin a nih hi tiin kan hmu leh bawk a. Hetiang ni chung reng hian dam hlen tur ang mai hian kan thih hnu lam ram ngaihsak hman lek lo hian kan khawsa thin a ni. Kum 70 emaw 80 pawh dam thleng lo hi a tam zawk kan ni tawh hial awm si a. Heti chung hian kan chatuan hun hmanna tur lam ngaihtuah thei lo tur hian sual bumin kan la awm tlat a nih hi. Hrisel tha a kan lo inngaih avang ngawt hian kan dam rei dawn tihna a ni si lo. Hrisel lo ang taka lang lah an thi hma ang tih a chiang fak bik chuang hek lo. Mahse, kan lei taksa a boral hunah chuan kan thlarau hi chatuan atan Lalpa kiangah emaw Setana bula hremin a awm tawh ang. Kawng hnih chauh kan hmaah hian a awm a ni, nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia chu. Kan sual vanga thi kan lo ni vek tawh thin a nih kha. Thiam loh chang tawh leh hrem hma bak vek kan lo ni tawh thin. Mahse Pathian min hmangaihna chu a Fapa Krista Isua ah chuan lo langin kan thi ai chu Kraws ah rawn thiin kan sual zawng zawng chu Kraws ah a lo thihpui tawh a nih kha. Chuti chuan ni thum nia thihna hniha tho lehin chatuan atana thi leh tawh lo turin pa ding lamah a han thu ta a. He a tho leh nun leh vana a thut tawh ang chiah hian keini pawh thil siam thara ruat kan lo niin van khua leh tuia chhiar kan lo ni tawh. Mahse, he chanchin tha lawmawm em em mitin ta tura ruat hi rin lohna avangin mi tam tak chu thiam loh changin an lo awm tawh a, chutiang bawkin mi tam tak thihna ata nunna ah an lut tawh bawk a ni. Thihna kawng hi a zava kal pawh an tam zawk thu kan hmu a ni. Krista tel lova kan awmna hi thihna kawng chu an ni vek tawp mai si a, nunna kawng erawh Krista chauh hi a niin amaha kal lo chuan tumahin Pa hnen an thleng ngai lo a ni. Kawng dang Pathian lungawina nia kan rin hi lo zawh ngawt chi pawh a ni lo. Kan rilru tleina leh pawm zawng ngawt ngaihtuah lo hian Krista ah i kal ang u. Krista a kan awm tawh chuan thiam loh chantirna a awm thei tawh lo va, min dal thei tumah an awm tawh hek lo a ni. Krista chu kan felna lo ni tawhin Pathian chuan kan rin Krista hi min en nan a hmang tawh a, Krista ah chuan thiam kan chang tawh a ni. Chutianga kan thiam channa Krista a kan awm tlat a nih chuan engtik hunah pawh kan lei taksa hi boral mah se Lalpa hnenah kan awm kumkhua tawh ang. Kan dam chhung rei lo te a khawvel lawmna leh hlimna lem te hi kan thlahlel zawk a nih chuan chu chu chatuan hremna a min hruai thlengtu ah a la tang dawn a ni. Mahse Krista avanga. Khawvel thil te kalsan thintu chuan chatuan atan a nun a vawng tha thung ang. Kan thinlung kawngka ah hian tu hian nge hmun chang se kan duh zawk le? Chatuan nunna duh tho si a, khawvel thil kan thlah phal leh si loh chuan nunna chu kan chan zawk ang. Hetah hian mi hlang nih a ngai a ni. Ramhuai no leh Pathian no a mi kan inkawp thei si lo va. Amosa bunga chang 14 leh 15. In nun theih nan that lohna zawng lovin thatna zawng ula, tin in sawi angin Lalpa, sipai hote Pathian chu in hnenah a awm ang. Sualna chu hua ula, thatna ngaina ula, kawngka ah rorelna chu tung ding nghet rawh u. Lalpan malsawm cheu rawh se.